Hannah-i chuan Utrecht ho ina an taksa a an phum thin pills ang tak kha a lo la dah tha khiau a, an en chian nak chuan Pass Way tih hi a lo inziak kalh mai. Eng thil nge a nih hriat a chak ta hle. Eng internet device mah a nei bawk si lo. An thenawm tlangval va luh chilhin coffee inpuiah a va sawm a, beisei aiin a lo phur phian lehnghal. Rang takin coffee chu a va siam zung zung a, chutih lai chuan uluk zetin room chu a lo melh kual vel. Vanneih thlak deuhin a laptop lo inhung ran hi a va hmu fuh ta hlauh mai. Search bar ah chuan passway chu an chhu lut a, damdawi siamtu company an ni tih a hre thei ta a ni. An address chu a chhinchhiah nghal kiau bawk. A duh ang information a neih hnu chuan engmah sawi loin a chhuak leh daih a. Han insawifiah kual vel a peih lo a ni ber mai. Tlangval erawh a bang bo viau thung. Reilote ah Hanai chu lukhum khum hian a rawn chhuak zan zan a, Pasway va luh chhuah ngei chu a tum ruh hle. Chutih lai chuan a tlangval kawm zuai pa khan Hanai chu a lo zawng kual ve mek bawk a. Mary Sai nen an intawk hlawl. Coffee a siam sak hlana a pa wallet leh pawisa bakah credit card a lak ruk thu sawiin an hmuh let leh vat loh phei chuan a pa thinrim tur zia an sawi zat zat a. Mary Sai erawh chuan enge a tih a zawt let ve thung. Chutah a laptop dahna room ah khan an inzui phei a, uluk takin a search history a check ta a ni. Hanai chu Pasway company awmna ah chuan a lo va thleng phei tawh a, clinical trial an neih mek lai a ni bawk nen, test nei tur anga va inlan ve a rilruk a. Amaherawh chu a hranpa a in register thlap a ngai chu lo niin duty pa chuan a lo hnar tlat mai. Chu veleh gate dangah kal lehin tleirawl pakhat trial nei tur hi a va ambush thut a, pawisa tlem a zawng tawk tarin a kawr hak lai a phelh tir bawk. Chu nu thuam chu inbelin a access card nen gate dang a va pan leh a, vanneih thlak deuhin security a pal tlang thei ta a ni. A mal malin trial nei tur te chu an hruai hrang a, Hanai chuan building chhung leh an thil tih thin te chu hriat ngei tumin uluk zet hian a mit a len kual ve char char bawk. A tawpah chuan pindan pakhatah hian an thut tir a, damdawi pakhat an pe ta. Ei a tum lo zet a, an nawr lui tlat bawk si. Loh theih loin a ei ve ta ngawt a. A BP te an check hnu chuan pindan hranah an hruai leh a, chutih lai chuan a ngaihtuahna a rawn bing ta mup mup mai le. A lu a haiin a khaw hmuh lah a fiah lo tulh tulh bawk. Staff chu harsa ti tak chung hian a zui ve zel a, a tawpah chuan room te tak te ah an inthut tir ta a ni. A awmdan an enthlak reng tur thu an inhrilh a, a hmaah chuan monitor hi a lo inhung deuh ran bawk. Damdawi hnathawh chu a rawn zual tulh tulh a, a suangtuahna ram leh a tak pawh a hre hrang thei tawh meuh lo. A pa aw ni awm tak te hi a la hre zui, a buai tulh tulh mai. A hreawm ti lutuk chuan a tuar zo ta ngang lo va, a thutna thawhsanin monitor chu a chawi lawk a, bang darthlalang chu a vawm keh chhuai mai. Chutih lai chuan a thiannu Clara-i pawh pindan hranah an lo khung ve mek bawk a, uluk taka enthlak niin a rilru put hmang an thlak sak thei dawn lo a nih chuan an pu chuan that mai turin thu a pe tawh nghe nghe. Hanai chu a chet nat tak deuh avangin man tumin sipai an rawn tir lut nghal a, emergency alarm a ri ruai ruai bawk. Sipai pakhat chu awlsam te hian an tuk zalh a, a silai a chhuhsak nghal rap mai. Kailawnah chhuk thlain sipai dang nen an intawk chhunzawm a, silai mu pawh hmang lovin an inbei zui miah miah bawk. Floor hnuaia pindan pakhat hi a va pawh a, a rilru a la fim kak lo bawk nen thil hmuh sual a nei leh ta. Ram hnuai ni awm taka putar headphone vuah lai hi a hmu fuh ta hlawl. Enge a nih hriat chian tumin uluk tak hian an pan hnai them them a, chupa chu Luis Demon niin an damdawi en chhin mek conduct-tu ber a lo ni. A lehkha thawn type mekah chuan an damdawi zir chian mek te chu Utrecht chho hman atan mi dose a thawn a nih tur thu a lo ziak bawk. Chu veleh silaia tinin Meadows awmna an zawt nghal a, Amaherawhchu an inchhan hman hmain guard an rawn lang ta si. Loh theih lova tlansawn a ngai leh rih. Inhnuai parking lamah a lut thla a, guard ho chuan hnung lam atangin an rawn kap nghal thuai thuai bawk. Thui fe a tlan hnu chuan Marisa-i a rawn lang hlawl mai. Car chhunga lut nghal tura hrilhin kawngkhar a lo hawn chak a, vanneihthlak takin an inchhan chhuak ta a ni. News channel ah te chuan Passway Pharmaceuticals company chhunga inkahna thleng chanchin chu an rawn puang chuai chuai a, staff thenkhat an thih thu an tarlang bawk. An sangawi zawnpui an lo ni bawk nen, Utrex hotupa John-a ngaihdan a ni lo kher mai. An trial neih meka an hotupa Dumont-a kha va biain tunge buaina siamtu chu a va zawt chiang a. Dumont-a chuan trial neih tum volunteer ho chanchin a lo hrilh ta a ni. Hanai khan hmeichhe dang access a hman ruk avangin an la hre chhuak lem lo. Access card a hmansak nu thlalak te chu enin a chanchin an han inzawt chiang a, engmah buaina siam a chin thin awm an hre bawk si lo. Mak an ti kher mai. John-a chuan an trial nihna document chu rang taka deliver vat turin a ti a. Chutih lai chuan Hanai leh Marisai te pawh an thiannu Clara-i chanchin sawiin an lo titi ve mek bawk. Marisai chuan a thiannu chu theihnghilh tur leh ama sahimna atan Canada lam pan turin a lo ti a, ID leh passport pawh a lo siamsak diam tawh a ni. Hanai erawh chuan an chhan chhuah loh chuan amah a chhuah a tum tho tho tur thu sawiin an thah phah ngei a rin thu an hrilh a, a lo va hruai chhuak kher kher chu a inthiam lo hle bawk. Marisai chuan uluk taka inngaihtuah turin an ti leh a. Tunah chuan John-a meuh pawhin Hanai chu a thi tawhin a ngai a, Canada-a a pem daih phei chuan harsatna engmah a tawk tawh dawn lo a ni. Utrecht-a a va inlan leh khang lang a nih chuan a hma bak a buai zo vek ang. Hanai erawh hmeichhe luhlul leh rilru pau khauh tih takah a thiannu chhan chhuak lova tlanbo mai chu dikin a hre thei tlat si lo. Chuvang chuan Meadows a va kal ngei an tum dawn ta a ni. Chumi tur chuan khawiah nge Meadows facility chu a awm tih chu an hriat hmasak ber a ngai ta. Passway atang khan thil an deliver ngei dawn tih a chiang a, Hanai chu rang takin an trial neihna hmunah khan a va let leh nghal. A awmna chin chu Marissa-i a va hrilh thlap bawk. Marisai lah a lo ah bik lo, hlauhawm a hnai em tih hriat nan a hmania amah zawng hreptu Rich Tari kha a va call te te a, an inbiak lai chuan khawilai location ah nge a awm a lo trace ve char char bawk. A awm hnai lo tih a hriat hnu chuan inbiakna chu a ti tawp a, chutih lai chuan Hanai pawhin research hotupa Dumont-a kha a lo va thli thlai char char mai. Beisei loh deuhin building chhungah a let leh ta daih bawk si. Hlat thei a ni lo tih hriain inchhunga zui luh dan tur chu an ngaihtuah leh a, nu pakhat hna bang rawn chhuak mek chu uluk taka lo changin a ID card a phih thlak sak ta a ni. Building chhungah chuan an hawi kual hrek hrek a, Dumont-a lan theihna chinah awmin chanchinbu an chhiar der leh rih. Marisai hnenah chuan a awm dan a va hrilh zeuh zeuh bawk. Beisei loh deuhin police an rawn lang ta hlawl mai le. Rang zet hian a inhersawn ve nghal a, an man chhuak mai ang tih hlauhin a piah deuha lift ah chuan a lut ta a ni. Police pahnihte khan an rawn la pan zui. Vanneihthlak deuhin lift kawngkhar a inkhar hman hlauh a, chutih lai chuan Marisai pawh hmanhmawh zet hian a rawn tlan ve mek a, Hanai chuan basement-a a awm thu hrilh an tum a le. Parking-ah chuan network pakhat mah a lo awm si lo. Marisai nena communication an hloh vaih chuan an inla chhuak thei lovang tih a hlauhawm bawk si. Rilru a buai zo ta. Chutah ngaihtuahna thar neiin Dumont-a car zui ruk mai a tum ta a, chahbi an dah thatna hmun lam panin a phei nghal zan zan bawk. Car chahbi pakhat chu an ban zauh a, vanneihthlak takin police-in an rawn la man chhuak lo hlauh. A car ruk chhungah chuan an va thu lut zan a, tlemin thaw veng ta deuh. Chutih lai chuan Hanai access laksak nu kha manin an lo la dawp char char a. Ani lah chuan engmah thil thleng a hre ve bawk si lo. Delhi leh a chhehvela zin vei vak te tan thlenna in fai leh nuam tak a awm ta. Airport hnaih, Mizo chatui tak awmna mall leh bazar hnaih bawk si, airport pick and drop kan la buaipui sak thei cheu. Hrechiang duh tan WhatsApp number 8447871535 ah ngaihven theih reng a ni. A tawpah chuan tleirawl pakhatin pawisa a pek bakah a access card hmanga a luh thu sawiin a inpuang ta nge nge a ni. Chutih lai chuan Marisai chuan Hannah-i a lo call ve tlauh tlauh a, network nei miau hek lo le, biak tlang theih a ni bawk si lo. Rilru a buai hle. Sonia-i chuan theihtawpin trial nei tura an thlan nu kha a lo dawp chhunzawm a. A aikal chu tunge a nih hriat tumin thlalak an in entir tan ta. Utrex-a awm tawhte thlalak an han in entir a. Reilo tea Hanai chu a kawk ta tlat mai. He nu hmel chiah hi a ni, a sam erawh a buang thung an ti zawm zat a. An hotupa John-a chuan rang takin Marissa-i a va call nghal. Hanai chanchin i hre hnai vai em? tiin an zawt a. Ani lah chuan A thi daih tawh i tih kha a lo ti sam et thung. John-a erawh chuan ka hre dik lo a nih hmel e. A rawn bia che a nih chuan min rawn hrilh vat dawn nia tiin call a ti tawp zui a. Marisai ngaihdan erawh a ni vak lo. Hannah-i voice mail thawnin khawiah nge i awm min rawn hrilh vat ang che. I dam khawchhuak tih an hria a nia tiin warning an pe a. Chutih lai chuan company building chhungah A hma a thil thleng avang khan Police hnuchhui an la phu mur mur bawk si. An document lak chhuah pawh thil buaithlak tak a ni dawn tih hriain Dumont-a chuan emergency alarm an hmet pawp a. Chu veleh Police ho pawhin misual an awm a nih ringin hmun hrang hrang an dap chhunzawm ve nghal. Parking a awm Hanai chu vanneihthlak takin a la him rih a. Police rual an kal bo hnu chuan Dumont-a rawn kir lehin an document pawimawh te chu a la chhuak a. Parking-a a luh thlak lai chuan Hanai chuan uluk zet hian a lo en ve kar bawk. Car a khalh chhuak chiah chu hmanhmawh takin an inzui chhuak ta a ni. Meadows-ah pawh Terry leh Leo te chuan Clara-i rilru thawi dam dan tur ngaihtuahin theihtawp an lo chhuah ve mek bawk a, an hmin thei lo a nih chuan thah tur a ni bawk si, an rilru a buai ve hle. Hannah-i leh Dumont-a te chu tlema hmun fianrial deuhah hian dingin uluk tak hian an la in en thla ru reng a. Phone signal a neih hnu chuan Mary Siamese call leh notification dang a rawn lut zawt zawt mai. Chutah car a ta chhukin Mary Sai chu an call back a, fimkhur taka Dumont-a a zui ruk mek thu a va hrilh bawk. Restaurant pakhata thil a ei mek thu an inhrilh a, chu veleh location share nghal vat turin an inti ta a ni. Sonei lah a lo awm mai mai bik hauh lo. Hanai hmel chu uluk taka scan in CCTV ah an zawn tir a. Rei lo te ah Pasway building chhunga a che tla lai a rawn lang ta. Mak a ti lutuk chu a phu deuh zawk nghe nghe. Car a ru chhuak tih te a hre leh ta zel a. A car number chu chhinchhiah in an track leh nghal a. A awmna location dik tak a hre chhuak ve ta a ni. Hanai chu restaurant ah chuan an lut ve thawr a, Dumont a zawn pahin a hawi kual zeuh zeuh bawk. Chhuan lamah table pakhat ah chuan a va thu a, Dumont a chuan phone hian mi pakhat hi a lo be mawlh mawlh mai. Motor number te sawiin reilo te ah a rawn thlen tur thu an inhrilh a, chu motor ngei mai chu reilo te ah a rawn lang ve nghal. Thil deliver tur a ni tih a hrethiam a. Chutih lai chuan John-a leh Sonia-i te pawh an lo in-text ve mek bawk a, an thil deliver tura khawlh kham a nih vaih chuan a pawi dawn si. Sonia-i hnenah chuan Hannah-i chu kap hlum hmiah turin thu a pe ta a ni. Reilo teah an awmna hmunah chuan Sonia-i pawh chu a rawn thleng phei ve a, a pistol phawrhin an in ve ta ṭhem ṭhem mai. Hannah-i chuan mei a nei tih reng a la hre bawk si lo. Dumona ngar ngar chu um zuiin driver nena bungrua an inhlan lai chu phone hian a lo record a, delivery location an inhrilh lai chuan uluk zet hian a lo ngaithla ve bawk. Vanduaithlak deuhin Dumont-a chuan a rawn hmu fuh ta si. Ngaihṭha lo zetin a rawn pan phei ta a ni. Chutih lai chuan Sonia-i a rawn lang ve leh a. Public toilet a a lut chiah chu Marisa-in rawn nang chingin engmah sawi set set lo hian a rawn kap thal pawp mai. A thi chiang hle. Dumont-a leh Hanai te pawh an lo indilh chilh ran tawh a, zawhna hrang hrang dil chhut tak hian an lo inzawt ve mek bawk. Chutah Marisa-i rawn langin Hanai nu angin a rawn insawi a, Engvangin nge i pa car i ruk chhuah? tia rawn chhuah chhal derin an inphur sawn ta a ni. Meadows a awm mek Clara-i chu Terry chuan file pawimawh deuh a rawn ken chak a, a nu thuhnutchhiah a nih thu a hrilh bawk. Chu document chu an kev a, thuziak chhiar nuam lo deuh hi a lo awm reng mai. A nu chuan an re theih em avangin a fanu chu a pian veleh midang hnenah a pe hi a lo ni a, tuna Utrex facility ah hian a nu thu ngei a lut a lo ni reng si. A thil hriat chhuah chuan a rilru a ti na takzet a ni. Dan rual lovin a mit ata mittui a rawn luang chhuak zawih zawih a, chu veleh Terry chuan rang takin a lo hnem ve bawk. An facility ah chuan hmeichhe tleirawl 30 lai an awm thu sawiin, chu mite chu a chhungte dik tak an nih thu an hrilh a, anni aia hmangaih zawktu pawn lamah a hmuh loh tur thu a sawi bawk. John-a pawhin Sonia-i hnen atangin chanchin thar a lo beisei ru ve char char a, rin aiin a offline rei ta si. A ngaih a tha lo sawt hle. Chutih lai chuan facility chhunga awmte chu uluk deuh hian an en thla ru reng a, a bikin Clara-i mizia chu an lo chik char char bawk. A tawpah chuan a thian hlui Utrecht-a mite va zawm a, an kianga awm chhunzawm a tum leh ta zawk tih an hrethiam ta a ni. Mirisai te chuan driver chu an zui ru ve zel a, highway a an tlan lai chuan motor a zam ta tlat mai, a tu a mah che sawn thei tawh hek lo. Kawngpuiah chuan an ding thup a, chutih lai chuan document pakhat hi rawn phawrh chhuakin an in entir a, a thiannu Clara-i tan pawh tlan chhuahna tur passport leh visa thar a lo siam sak reng mai. Amaherawh chu an titi lai pawt chat turin phone call a rawn kal a, number hriat lo atangin a ni. Marisai chuan chhuan lam siamin a pasal hlui nena titi lawk an ngaih thu an hrilh a, a rei loh tur thu sawiin car ata a chhuak nghal. Amah rawn call tu chu tu dang ni lovin John-a kha a lo ni a, Hannah-i a la dam thu leh Sonia-i pawh a thah ngei a nih a rin thu a rawn hrilh bawk. An inbiak rei tak deuh avang chuan Hanai ngaih a tha ta chiah lo. Marisai bag chu an dap sak a, sum thahnem tak bakah thlalak leh visiting card hi a lo awm ran mai. Chu card ah chuan John-a hming leh phone number a lo inziak kalh bawk si. Utrex a kir leh tura an insawm tum khan he a card hi an inpe a ni. Hanai ngaih tha lo chuan fing takin card display a caller ID lo lang chu an en nawn leh ngat a. Kat-a phone number nen a inang chiah mai. John-a nen an inbia tih a chiang ta hle. Confirm nan number chu an dial chhin a, John-a'n a lo pick up ve chiah bawk. Hanai chu a hnual rawih a, bumin a awm leh mek niin a hre ta a ni. Hreawm ti tak chunga inchhe ruhin a phone call lai sim card chu an ti chhia a, car chu chhuahsanin a bi bo ve nghal. An piah deuha truck chhungah chuan lutin Mirisai relhruk san an tum a, ani lah chuan a rawn zawng ve char char bawk si. Reilo teah an in man chhuak ta nge nge a, an in hmu chiah chu engmah sawi set set lovin Hanai chuan tharumin a lo bei let nghal char char mai. Marisai chuan a thusawi ngaithla turin an au tuar tuar a, a bum tlata a hriat avangin a awihsak duh tawh bik si lo. Reife an inchai hnu chuan Hanai chuan a ban elh sakin a rek bet a, a zawi hnak hnu chuan an inkalsan ta a ni. A hnu deuhah chuan cargo driver leh pa pakhat thil inhlan lai hi a hmu fuh a, Dumont-a thil pek ngei kha a ni tih a hrethiam nghal. Delivery boy chu zuiin Ramhnuaia kawng te tak te ah hian an tlan char char a, rei vak lo ah chuan kawng sira The Meadows tih lo in tar kalh hi a hmu ta a ni. Bang ah chuan awlsam te hian an lawn kai nghal a, rei vak lo a kal leh hnu chuan Utrecht ho building pawh a va hmu ta. Merisai bag atanga document pawimawh a lak chhuah ho kha thingkung lian zet ah hian an thuk ru te te a, facility luh chhuah tumin a va tlan phei leh. Reilo teah beisei lawk ang ngeiin Silai keng guard a rawn kal kual a, awlsam te hian a lo tukzal ve nghal zat bawk. A pistol chhuhsakin lawn kaina tur an dap kual a, thing zarah lawn chhoin facility hungna bang chhungah chuan a zuang lut ta a ni. Khawlaia guard pahnih a tukzal leh hnu chuan an kal hma leh deuh a, tleirawl ho tawng ri nak nak hi a hre chhunzawm nghal. An zingah chuan Clara-i pawh kha a lo tel ve reng mai. Tleirawl ho chu hlim taka ti tiin an room lam an pan phei leh a, an kal liam tep tiin a thiannu chu a rawn hawi let hlawl mai. Hanai nen an inhmu ta. Amaherawh chu kir leh zai a rel tawh lo tih hriat tak hian Hanai chu a rawn pan lem hlei lo va. Hanai chuan a thil hmuh chu mak a ti kher mai. Chet zai pawh rel lova a din vung vung lai chuan silai keng guard rual an rawn tlankhawm tuk tuk a. Hanai chu a pistol paih tirin an man ta a ni. Sipai rualte chuan John-a thupek nghakin Hanai chu silaiin an tin thap mai. Video hmuhnawm tak tak hmuh chhunzawm zel i duh chuan min lo subscribe in notification bell on la, like hmeh pahin comment section lamah i ngaihdan te min rawn hrilh ve thin dawn nia.